ole the tu te chi be levek ole tun tu ma chuan mizo tlangwal a sang tam tak zing hoi sen ber ti thei tur khopa chebon thei ania e zira pi si kan shevek tonga mizo hrim hrim chu kan hriat vek karinga a tlawmai thei em mai ni hei tun tu ma po hian bui fang vela om kha hemi hun thar venga thil thleng va proof tur hian kal wang mai ni hebi pui nol pui nan request te an be sei lu tuk wanga kalania fakom em mai ni kina a video te pok an la ron da anga amaro chu anol pui na kan rin dan ang kha chon thil chu om lo ti lang renga ni chuti rolin zira pc a fakom em thina ni ani huaisen em maya tu chu apo hianin a fak a phu em wang ron da khania bui fang ti vel te khang vela nom lai then zol velan om lai tianin request atama message nen whatsapp nen an call tut boka ti khan tlangwal to mai a hun aron che chuak le ni hei hi abon em ama po hi a fel em boka heting ango santar kan dilawati amara chu hemia aron soyang khan no pang le nu naute mei chia te abi kin hun thar venga mi khang hau mut hei lo lau si mo khang hau tan khan khamon na an nei thena turin eng thil nge he thil hi eng thil nge ti ber ti kha hriat fia mi pui muat khamon na ron tu tum khanin tlawmai ron chhual ni chu chu apui em ani poni se avakal na video te po hi toy pe chu kan en hawanga chu kan soi chho ve le don ani thar a kai budon ni a kan ding loka hemi englo tur hianin engwange kalngot milo ti mai thaya atir engwanga kalnge kan ni jo jing ka tho lima message tamber tu malani karinga chon chuna thlengin ig le whatsapp a zong vakal sakte ti zong khan ve fiat ti zong khan go center kan mi lawa heti anga milo be seina lo om hi ka lom tak zeta kan phu lo ni e chumirwal chuan vakal top kha du lawa an mani te kan pa be powa ka thian te kal tangin khudai kan tun thara thian te kan ya kal turin milo duwa an lo rem ti em zo ka chu wang chu ka kala ni a eng poni se ka in tha thung ve khop mai ti kha kan soi du ni do kang te lawin nei lawa he tiang in lo turani zia in fact ya law lawin kan kalanga in phur to ti ka sia do kang te pathia ning tu ri do na eng bai lo om lawa eng poni se eng thil po lo ri se kan en ko o kalango in phur to ti ke do kang te ole hei kan chuk thra ma se kan rin sa ang nge in tiang lampang thil kha ania azi lo khop mai aveng angpon le amizoram pumang pon tian thil han thanga thil lik lo kan ti don nge kan soipun nun thina hei hi apoi ka ti a tiang engwak ma kha alo ni le lawa anma ni chu kan ning lo view lo nga chungpo ingpo ni se hei kima ni kan in siam thata ngai mi zo te hi ti anga thil soipun lun luai ang chi te le hati angkha kan sim angai tak zeta tuna hianin hei uai me te malak nazar la mi mitlom ngai hoi sen te zara tian am hring ti ngai hani ti kha lo chuak ta youtuber te le hetiang lampang social media vera thil vor dar thin te pun kan sim hun ka ti chu thil hi anina ang kan hriat chian ma le kan hriat chian ma a anina bak vor dar te mi endu lutuk ang chi ma mi endu tur anga ti vat du wanga thudik tok chian ma tele abak baka han soidar ang chi te kha ti lo atha chuan hunter lampang khotlang phoi tu te le hei oime te po anrel ru
ana a mizoram puma tian aveng darina dara mual pho thlaka za thlak boka ram huai hi ani an tu manan hlau lawa khotlang mi punan hlau don bok lawa chu chu ani lo zia tian hanin an fi ta a mi hring om hlei thil tian ni kha tian ron chiang ta a engpo chu ni se a khotlang khroi tu tele ami pui te po an za om kop mai isoi pun nun sak to lo ya tian thil ram huai le ka tiang ha tho khan ni lo ti christian kan ni christian ram kan ni he tiang hlau tu le soi pun lu tu ri kan ni lo ti kha kan soi tu hui le ni hei pu te ho u te ho huai tu te an thlamon thak an thlamon pui om bye bye ole hei dar khat nge som ban ni chauvel ta kan let chau do do na khuda uai me huai tu te le an no khan lo ma rin lok ang le lo eng lo lok ang nge in thil la thlenga ti khan ap ka soi to ang khan mi zo te thil ani na bak baka soi pun lun le ti ang a han ti luai ang chi kha kan sim a hun kan ti kha tuna po ani chia hun thar te a veng ming chiat ti la veng lardin hemi thil wa hianin mizoram puma tin anon dar huk ani a e kan in siam thatna tur te pawh ni se tian apoi tak zeta thama mi in thana ti vel pawh kan ria pawh khan kha in chung vomri tlan chiat ti vel hlau ti vela thei hai ra tla ti vel mai mai te alo ni ang khan ti ang thila thlen chang hian ram huai thil ti le hlau oma pu ngal mai lovin ani na tak kha fin fi angai ni christian ram kan ni christian ram a hianin ram huai te ti ngam patak in chung wer le nem neu le khati ang vel lo ti che jung jung ang chia an chet kha ring me lo ula lo pangte abikin in lom ang tiro in rilu ti huai sen zel ula tiang vel mai mai hi lo lo ula huai sen takin na dik le rinom na nen le khala thade no zir zel ula mo o tu na zira pc na ron soyang khan thil engemaw kan an hret hluaia kan buai pui em zela mi zawa chuan chu mi zo kal phung hian in a ken tel ti lo thei lo ani khotlang nu na ken tel ani a maro chu thil engemaw hret chiang lowa chumi thla chu ni karing ani chumi chu thi to chumi chu anin bula hian a thi to a then chuan an chung ko chu ni ani lo thei lo kha pa kha an chung ko mi ni a ti tok ei bel chen do lo de wang che zel din thei siang hi tam tak hi kan soi thin ani hemi thu hla po hianin hun thar rawenga hemi thil thlenga po hian tam man em a then chuanin an ma ni chung ko engemaw dewan omani hrim ang mi thi to ti tok te chu wang chon ni hetiang ang thil kan hret chiang lo ani chuan soi vak hi a fin thla lo hle mi zo hian kan simangai em ani